chibai le vek ule Boeing company le Lockheed Martin data le file ruk chu thu ngai thlak chun zamang u recap ang devin pat on tlang pui kha sakhi chulram fanin han soile thuakila Canada rama Chinese sumdong le athurol pui China sipai professional hacker te chuan US sipai thlo na lian C17 CM2 Boeing company computer network chulu chilin thilpoimo tamtak an la chuaka he Chinese sumdong hi thlona man ro then khat zuar company lian vaklo lot tech nei tu ni thute thlona bungrua zuar supply tu ni miawa wangin thlona siam tu company te mun ma tlo le len lu chu atana har salo ti thute kan soi to a he hirem changa la in file le data sang tam tak an ru chuak ti kan soi ani kha hacker te thil ruk chua clear fel hi thil hau tak deuh turani a file pakhat an ruk chua phei chu phek sang ruk lai ani a chung zinga chuan PDF asiam C17 hunger requirement ti te potelani heng phek sang tam taka tang hian subin chuan China sipai te mamo turniarin te alo clear fel saka China tonga le ale lin vek nuwa army headquarters lama athon ta thinani an nulama FBI agent ten an chut dan chuan C17 chungchang file big hi sang ni chuang an lo la chuak manani video masalama khan file le data na noi ruk sing thum an ru chuak ti kan soya hacker te hian muang changa an du lai chuk chat chata an mamo chau la chuak an nilowa a hlomin an mu thei ang kha an la chuak top ani a chung noi ruk chuang zinga chuan C17 chungchang big hi sang ni ai taman la tinani an thillak chu then khat hi chu thuruk le uluk taka vonpo ni lem lo India ram ang ni se RTI manga hriat thei mai tur ang chi tam taka ve a file tam jok phei chu an ta na tangkai na nei lem lo po an la tel trewang ti rin puila a tha ange hetianga file an in thon ton lai hian subin le athian te chu FBI counter intelligence expert te chuan an ve rengani ti subin te chuan an theder silo subin chuan sum tam jok lo tumin F22 le F35 program chungchang te po hriata du ta zela ti te phung lenga jet fighter chan chin an han soi ho thin pia lam hreta alo dil chut dewani ang hei hi a chet sual na tur bul in tran na alo ni ta ani chutiang thuruk le thil poimo lutuk chu subinan angai ven em maya angai ven dana hian beng zat wanga ngai ven maya ni lo deuh inan ria a tin in sum don ton na a ti thin dan pa ngai apel deuh ti te po an reboka chutiang ani wang chuan subin churin hlel na an nei tanta ani kumsang ni pakwa khan F35 design le system chungchang hi Chinese hacker ten vai tam tak lu chilin information an la chuak ni in US chuan lo hreto a apoimo chin tak ero chu ruk mai theilo tura von tlat ani awangin hemituma an ruk ho hi chu thilian tham tak ani lem lo ani arin subin hi awan duai kan ti don nge fighter CM2 Lockheed Martin thil siam na huna hian kalfo ma sela Lockheed Martin hian an thil siam te hi mun pakhata chau siam tir lovin mun danga siam tir an nei thlua a siam tu tur contractor baka subcontractor thlengin an neya heiwang hian Chinese hacker te hi an duang tak chuan an chehlei thei tabik lawani mun ran ami han lak khoma kha chu an tan po boithlak ve tak tur chu ni heti chung hian F22 Raptor le F35 chungchang file hi data MB zani som ni vel tur chu an lo la chuak mana chung zinga chuan poimo na nei lutuk lem lo te po atil nual ve thung bok ani kumsang ni som pani ni puilai khan Los Angeles FBI field officer special agent Justin Dokana chuan Chinese agent mi pathum te email in ton na lutak mai alo thleng nol maya Justin chuan email pakhat chu han en chianga C17 en thlak na chungchang khai khom na ti hi lo chuanga Justin tan chuan phut zok lo thei lo na tling ani C17 chu enge ani a ria a US sipai thlo na lian bungrop khurchi an nei changkan berle man to tak pakhat man po dollar makta duai zani pani man ani thute
Indo na huna sipai le an lir thei phurkwala Afghanistan le Iraq a te po an man tangkai em ani dan te po ria a rampon lama US president a jindon chuma a chuan na tur kar le aveng tu te man tur kar tam tak phurkwal thin tu ni zia po tur hil ngai lawa a riat chian ani China hian bungrok phurchi thlona lian siam hikum tam takalo tum to ti US intelligence te chuan an ria a tuna Boeing company an lu chila C-17 siam dan an hack ani chuan China chuan an mani varzonin C-17 ang thlo theina lian an siam thei don ta ni an ringa US aron tluk ve thuak mai tur chu poi an tingoi ngoi ani FBI in hetianga an hack hi an riat ma hian National Security Agency NSA chuan subin le hacker te thu in thon ton na hi an lo mana an ni hian FBI an pe chong ta ani FBI chuan an hna tur chu film khur taka tho angai don ti an ria a zon chuan na chu an chanta a an man thoi turan in ngai line hacker te chu an film khur thiam em a man na khop fin fia na an nei mai theilo kum thum don an chui nuwa FBI chuan an thil chui lai chu a hrual mum thei to in an ringa an thil mu chu hei hiani hacker pani chu China an oma abul tum tu ber chu sumdong FBI office atanga dar kar thuma thlo thlen thei na huna oma amhing chu subinani ti te chiang takin an hreta zela subina khosak dan zong chu agent te mangin uluk takin an thli thlaya an chui thuk tula subina chu in en thlak le phiarru konga chuan achung nun zia le atangkai zia hretam tiala thlona chungchang a hretamina thiam bela sap tonga thiam mai baka Chinese a thiam te lawangin thlona pat chi sang ming po sap tong le China tongin a let lington thei ve a plan design le drawing thlengena en thiam bek a en thiam vek bok nen FBI agent pakhat chuan subin hi engzak nge omang ati hialani kumsang ni sompali zun thla khan FBI chuan subin chu China zinatuma engchen nge chamdon ti hriat ani lo ti thun donga azin ma nge an man lo chuan an nu chui chu an ling thel palang ti an hlawa tun hi che thun traber chu ani a thang chu aper don ta an tia an phur le maya ma semiram omani tlat si wangin thil ti zung a thei box si lo FBI chuan hual chung om to subina chu atal put palang ti an hlau tak meu to ani Canada a khosa ni box si wangin ama man tur chuan Canada sarkar ne na thodu na ngai ti ria in Royal Canadian Mounted Police te chu an tran puina dil pa in subin man turan ngen tangot mayani FBI van nei na hi akal tluang ve rim boka hetia subin man tura Canada an ngen level hian Canada National Research Council chu Chinese hacker ten an lo bei ve meka Canada po abuai lai takalo ni chutia an rama khosa China mi FBI in man andu ti an hriat chuan an ram bei mek tu tenen po in kung kai na ani bei sein subin hi ani em ti po hre chuang lovin FBI ngen na angin subin chu China pana athlo chu ma ni a an manta ani hi July thla sang ni sompali kha ani a Canada sarkar chuan subin hi kum ni don an hrenga kumsang ni som paruka US kuta an hlan thei chawani FBI kuta subin an hlan don trum chuan Canada police car tam takven noya subin chu SUV car back seat a chuangin Canada police pani in an car che a FBI lampo Justin le atho pui thanem takte chu FBI thlona Gulf Stream Z nen thok chuakin subin chun lo muaka an phur em ani subin hi atira chuan kumsom thum tang turin an ti zeta an nuwa ero chuan kum thum le thlasom tang turin an ti le ta zokani ziak then khata chuan subin hi kum nga tang tura hrem na pe kani thu cher tur ombok subin hian an puna zong hi adik vek ti apom wangin hrem na hi an ti tlem sak ani an hrem na hi an lo ang reng hle maya hei wang hian an thil ruk chu hi alian viau lowem ni ang ati theya an pu na tam ber po phal na nei lo ram danga technology khral ti tele
phal na nei lewa midang computer lu ruk ti te ni bera US a hian ramdang ne na thiam na hral hi phal chin le phal lo chin an neya subin te hian phal chi le phal lo chi te hral kher po ngai lewa midang hril chon phal thlengin chaina hnen a hian an hral veka kong le lama chuan an van nei pui khop mai ati thei bok ome subin an man lai vel le China in mi pui mu thei tura Z20 fighter a phau chu hun hi ain rual vel chia Z20 la F20 Raptor nen alawin ang bok sinen US chuan Z20 design le electrification te hi F22 nen in ang chia direct copy ani anti a heiwang hian Z20 po China in siam atum dan le ani tur ang ain athat pha ni in US chuan an ngaya US chuan China hian en thlatu spy le hacker roi nan cheng makta doi po seng se fighter thar siam tura research le development be nana hun le sum sen tur tam tak an sen lo pha ani ti in China thil ti du dan chu an dem thu an soya China ro chuan US pu na hi an phana sa hle a Z20 fighter chumidang entona an siam lo thul soin science zirna peng pakhat physics wang liu siam thai kan ni anti ve thunga ni khati chin kha ni phot selangin thil pani khat lek kan soitel zokange subscribe like le share chungchang chu ani lowania content ka siap na hi aro pui lo khop maya mobile phone Redmi Note 7 kumruk vela upa chia ka manga hiwang hian ka tong ri po indu thu sam lo ti ka ria a chuti chung chuan min lo ngai thlak sak ram thina in zawai chunga lom thu kan soinon le ani tong muang lam ai na rang lam hret kan du tlang ni in ka reboka hriat hreom khopa rang si lo ron ti zel kan tum don nia risel na thatak nen lim taka hun mang turin du sakna ka hlan cheu a lalpan mal som zel che uro se